Thlarau Thianghlim a intukluhna ti nia. Kan thleng ril tulh tulh a, a tir atang khan a ni, Thlarau chungchang a nia. Kei hi ka thleng ril si lo a ka intia, sawi leh sawi hnu. Zan ina kan thupui ah phei chuanin aw ka va han tling lo tak em ka inti a, nasa takin mahni in en letna ka nei a, ka in buatsaih lai pawhin tlai thleng khanin ka insit khawp mai a, amaherawhchu Hetah Kohhran hote, ringtute, min duhsaktuten nasa takin he Pentecost atan hian in tawngtaina Pathian hnenah in thlen chho a ni tih kha ka hria a, chu chuan nasa takin keimah eng nge ni phurna leh huaisenna te min pe ve a, zing tawngtai inkhawmah te pawh hming malmanin min tawngtai pui a, Ka rin thawh ve tep thin amaherawhchu tawngtai pui tura ka inthawh hmain kan upa ten an lo sawi leh thin a, rilru takin thinlung takin ka lo lawm thin a ni. Ale, kan chhiar nawn leng a, mi an sualna tinrengah leh an Pathian sawichhiatna tinrengah chuan ngaihdam an ni ang, thlarau meuh sawichhiatna erawh chu ngaihdam sak an ni lovang a ni lovang tiin Matthai bung 12 chang 31 ah kan hmu a ni. SDA Bible Commentary ah chuan Ellen White in ti hian a lo ziak a, Thlarau Thianghlim sawi chhiat tih hi thil mak leh sawi fiah hleih theih loh anga ngaih tur a ni lo va, ti a ni. Thlarauin sual simna tura bang lova min sawmna engah mah ngai pawimawh lova sual tih chhunzawm zelna hi Thlarau Thianghlim laka sualna chu a ni ti. Aw. Pathianin chhia leh tha hriatna min pe a, duhthlanna thiang min pe a, a sap tawngin free will min pe a ni. Chutah chuan chiang em em mai chu kan pi leh pu atangin keini Zofate uluk takin han inngaihtuah ila, kan pi leh pu Thingbul lungbul be mi kan tih thin te pawh kha dik tak chuan hmahnia AY-a helaia thu ka rawn sawi pawh khan tlem ka sawi lang tawh a. Sociology-ah hian history te pawh a tel ve a ni, thil hlui chhutna kan pi leh pu te A bik takin ka research ah khan ka chhui deuh bawk a, an sakhua te pawh ka chhui a. Pathian kan tih, Van Pathian lei leh van siamtu leh Isua Krista leh heng Bible thu te an hriat hauh hma pawh khan nun dan mawi tak kha culture kha an lo nei ve daih tawh a ni. Sap hoin heng ho hian culture pawn nei lo. Nungcha ramsa u awr an ni, savage an nih hi. Min tih lai pawh khan a nihna takah chuan ai upa te zahna lantir te, tlawm ngaihna te, thian chhan nana thih ngama thian chhan thih ngam te, a thil tam tak kha an nunah leh an nitin nunah an hnam danah khan Thil tha tinreng kha lo bet vek tawh a ni. Chumi awmzia chu Pathianin a anpuia siam kan nia. Kan thinlungah, kan rilruah hian a chhia leh a tha thliar hran thiam theihna Pathianin min dahsak a ni. Chu chu a chiang hle, helaiah pawh hian chu tho chu ni. Thlarauin sual simna tura bang loa min sawmna kan rilruah Thil a chhia leh a tha thliar hrang a, a chhia chu bansan a, a tha lampang zuia pawm tur kan nih kha hetah hian thlarauin min rawn hriat tir thin a ni. Chung chu, chu sawmna chu engah mah ngai pawimawh lova sual tih chhunzawm zelna hi Thlarau Thianghlim laka sualna chu ni tiin kan hmu a ni. Thlarau chenchilh mite An la sual thei em? Hei hian rilru tibuai thin a, piangthar kan dak leh tlut tlut thin na, kan phian thar nawn leh tlut tlut thin na hi thenkhat chuan awihawm em em lo an ti thin a. Ka mi hriat chian em em, ka lei chin unaute zingah pawh tianga piangthar nawn ngun ve tak tak an awm. Mite chuan an nuihzat thin. Mahni pawn hrehawm kan tih chang a awm thin tiro, suala kan tluk leh thin hian. Mahse, helaiah hian tihian kan hmu a, thlarauva chhun khah mite pawh hian thil tihsual chang an nei ve thin. Thlarauva chhun khah mite pawhin thil tihsual chang an nei ve thin. Abrahama te, Mosia te, Davida te, Petera te meuh pawh khan thlemna an tawh lai khan chak lohna leh hlawhchhamna an lo nei ve vek mai. Isua pawh khan chutiang thlemna chu a tawk a ni, mahse a sual lo. Chuvangin tunah thlarauah awmin inhre mah ila, tumah hi thil tisual thei lo chu kan awm rih lo. Thil tihsual palh zauh leh thinlung tih khauh tlat hi a inang lo tih hre bawk ila, tiin hei hi kan sermon a material ah a rawn dah a. Chuvang chuan kan vaiin chhiar ila, hmu ila, ngaithla bawk ila, hetah hianin meditate ila ka duh ni. Chuvang chuan ka rawn tarlang kher a ni. Aw. Hei hianin keimah eng nge nih Pathian nena kan inlaichinna i huaisenna min pe, confidence min pe a ni. Abrahama kan en chuan thil sual a ti ve leh zauh thin. Ama hriatna leh ama finna in Abrahama kha innghah zauh chang a nei a. Aw, ramtiam lama pana kal zelna ah Aigupta a thleng a. Pharaoh chuan a nupui a lo hmu a, hmel tha lo tia, Ka unau nu tiin a lo sawi mai pek a, nupui a neihsak ta daih mai ni. Aw. Chu mai a ni lo, Abrahama khanin Thil dang dang pawh tihsual a nei. A bik takin Pathianin a zu be thin a. Abrahama hnenah thuthlung a pe a, I thlah te chu chunglam vana maw, vana arsi zat khi an ni ang a, tiau vaivut zat an la ni ang a tih mawlh mawlh lai khan kum za lo tling tawh dawn der si a. A Pathian rinna kha a lo dal ve deuh a ni maithei tiraw. An nupui nena remruatna in a bawih nu Hagari lakah fa a lo nei a. Chu mai chu ni lo, a dangah pawh fa nei a nia aw Abrahama hian. Midian a te pawh kha Abrahama fa a nia, Midianite ho kha Abrahama thlah te an ni. Mosia pu, Mosia pu zawn te kha maw? Ang te kha. Abrahama pawh khan thil a lo tisualin a lo rap pelh ve pheng phung a ni. Amaherawh chu, aw, tah hian amaherawh chu ka tih hmain mi tam takin thil sual kan tih a, ngaihdam kan dil a, ngaihdamna kan chan hian thil pakhat rilru ah in ni ve emaw ka hre lova, Ka ni thin a, ngaihdamna kan chan hnuah hianin kha sual kha bo ta diak, sual leh a zungzam te kha bo ta diak awm tawh lo, sualina a nghawng pawh fel ta duak tur anga ngaihchang a awm thin. Amaherawhchu Abrahama kan en chuan a ni hauh lo. Sual sual zia helai hian kan hmu thei a ni. Kan topic Atangin tlemin zu pen hlek ka duh a. An haw mai thei a, amaherawh chu he thil hi sawi lan tha ka ti a. Abrahama'n Pathian nena a inkar a thuthlung a zah lohna avangin thuthlung pawnah fa a nei Ismael a. Bible-ah a sawi nual mai Ismael-a chungchang kha maw? Ram sabengtung aw hei enkawl theih loh, sawi zawi theih loh ang te khanin a chang chuanin Bible in a sawi a ni. A awmna pianga a unaute nena indo, inbei tur angin Bible pawn a lo sawi lawk tawh. Chu chu Ismael-a atanga a thlah kal zel leh chu Ismael-a thlah te atanga sakhuan a lo chhuak. Tunah hian khawvelin kan buaipui ti rawh u. Chu chu ni, thil sual kan tih hian ngaihdamna chang mai la sual sual zia hi maw? Sualina nghawng a sawh khawk hi a awm tho tho thin. Rawn sawi lanna chhan ka nei a, engpawh ni se helaia rawn tarlan Mosia pawh hi kan en chuan Mosia pawhin a sual man nasa takin a tuar a ni. Thlalerah kum 40 lai zirlai a zir phah a, chumi hnuah ramtiam lam pana mi tam tak a hruai laiin aw a hruaitu ber kha a thleng pha lo leh nghal. A lehlamah chuan a zahthlak ve lek lek ang ka ring. Tiraw, hruai chhuaktu ber, a hruaitu pa ber thleng zo ta lo kha. Chungte chu a tawrh a nia aw, Mosia khan. Pathian chuan a ngaidam a ni. Pathianah rinna chak tak a nei. Amaherawh chu sual, thil sual kan lo tih hian nghawng a nei a, tu emaw ah leh keimahni ah pawh nghawng a nei thin a ni. Davida pawh chuti tho chu ni. Thil sual a ti, a thil sual tih khan nasa takin a chhungte a buaina a thlen a. Ama fapa a hmangaih em em Absalom-a khawvela mihring piang tawhah chuan hmeltha ber anga Bible pawhin a chhal a ni. A lal thutthleng a rawn thu a, a lal thutthleng rawn luah turah Absalom-a kha a lo hual khiau pawh a ni thei. An thih khan a tuar em a ni. Davida chhungkua kha buai vek amah pawh a tlanchhiat lawng lawng phah a ni. Aw. Amaherawh chu chuti chung chuan Pathianin ka rilru ang pu mi a la ti leh thei a. Petera pawh chutiang bawk chu a ni. Aw, thil tam tak a chungah a thleng a ni. Engpawh ni se helaia ka rawn sawi chhuahna chhan chu. Thil thil sual kan tih te a sawh khawk kan chunga a lo let leh hian ngaihdamna kan chang ta lo a maw tih awl lutuk chu lai te a chu. Pathianin min hrem a nih hi, min kalsan ta a nih hi tiin mi tam tak chuan kha Pathian hnen atanga ngaihdamna an chan kha Pathian hnena inhlana ngaihdam dila an tawngtaina te, ngaihdamna chang tawh anga a inngaih hnuah kha sual sawhkhawk a nghawng an hnena a lo thlen leh khan rinhlelhna a rawn awm leh thin a. Chuvang chuan Pathian hi awm ta lo amaw, Pathianin a kalsan ta amaw tia beidawnga tlu leh an awm thin. Amaherawh chu, hei hi kan hriat tur chu ni, ka rawn highlight ang hian thil tih sual palh zauh leh thinlung tih khauh tlat hi a in ang lo tih kan hre tur a ni. Amaherawh chu, hemi hian thil tih sual kha min phal rai ta tihna a ni lo. Maw? Thil chu kan lo ti sual ve leh thei a ni. Pianthar hnuah pawh Amaherawh chu Pathian hnenah ngaihdam kan dil chuan anin ka thinlung ang pu mi tiin min lo pawm leh thei a ni tih lai te a kha ka zuk sawi tum chu a ni. Thlarau a intuk luh chu eng nge ni awmzia? Ti lai hi ngaihtuahna sen leh lawk a ngaiin ka hriat. Thlarau a intuk luh. Kan duh dan aiin Pathian duh dan dah chung nun te pawh ni thei anga. Helai hi ka rilru a rawn lang a nia, helai ka rawn tarlan hi maw, keiman ka inbuatsaih laiin thil tam tak a awm ang. Pathian aw ngaihchan thiam te pawh kha a ni anga, thlarau a intuk luh chu. Pathian kaihhruaina zawm te pawh a ni thei a, thlarau tihchakna hmanga Pathian chawimawi leh mite tan malsawmna va thlen te pawh kha thlarau a intuk luh hian a entir a awmzia a ni thei ang. Hmanlaiin hei lal leh lal te Israel te hunah pawh khanin Bible ah hian kan hmu teuh mai, lal ho kha an rawn intuk khawm a tiraw? An an rawn inthurual a, hmelma eng nge ni, hmelma thuhmun nei ho phei kha chu an rawn inthurual a, an tang ho a, indona ah an kal khawm thin. Chutiangah chuan hmanlai lal te kha maw, lal leh lal te, ram leh ram te a inkarah inremna an siam a, a Mizo tawngin remna sa ui tan an tih thin ang khan agreement, treaty an ziak thin a ni. Chutiangah chuan a lal deuh, a lal, lal, lal lian kan tih ang chu, lal thil ti thei leh lal te nau te inkarah khan hemi hi ka rawn tihsak ang cheng a, nangin venhimna te aw protection min pe ang an intia inremsiamna an nei thin a ni. Lal te zawk kha lal lian zawk venhimna beiseiin an va intulut thin a ni. Chu chu intukluhna a ni. Engvangin nge intukluh thin? Venhimna an mamawh. Hmelma ina an rawn beihna lakah venhim an mamawh. He khawvel hmelma pa Setana ramah khawvelah kan la cheng tlat. Chuvang chuan nang leh kei hian venhimna kan mamawh tiro. Mahni chakna in, maw? Mahni chakna in a chang chuan theih loh chang kan ngah thin. Mahni leh mahni hei hi nia hrehawm ka tih thin. Setana lo kal a maw? Misual midang ina min rawn thlem ngai lo hianin keimah leh keimah hi thlem ngai lo hian ka van tlung ngun e ka ti. Hemi ringawt pawh hianin ka tlung ngun lutuk. In hrethiam em? A tawk tawh tih hunah pawh mut zai rel lo a en chhunzawm zel te awl lutuk. Zing thawh phatah Bible en lovin thing thian Pathian pawl lovin hemi hi ka ban a, dar engzah nge tih tal ka en a, tih tal ka message a awm em le tiin a lo chhunzawm a. Mahni leh mahni inthlem thluk a awl lutuk tiraw? Chutiang hmunah chuan kan la awm. Chuvang chuan protection kha venhimna kha kan mamawh takzet a ni. Chuvang chuan ania Pathianin maw Thlarau Thianghlima kan intukluh A ngaihzia, keimahnin kan mamawh a ni tih kha Pathianin min hriatpui. Chumi vang tak chuan ania Isua'n thlamuantu ka lo tir ang a tih kha. Thlamuantu tih kha a tawng dangin lehlin dangah chuan tanpuitu, another helper, ka lo tir ang a ti. Chu tanpuitu kan mamawh. Thil pakhat, nu ho lawm zawng kan sawi lawk ange aw. Adama, Eden huanah Adama a dah a tiraw, a siam a, Adama a siam khan amah chauh a awm kha tha ti lova, mal ruk ruk em a ni. Tichuan Pathianin a nak ru tangin Evi a siam sak a tiraw. Engtin nge tih kha Pathianin mihring hi amah chauh a awm a tha love. A tanpuitu, amah tanpuitu tur a chenpui awm mi ka siam sak teh ang a ti, tanpuitu. Hei chu kum lo upat hnu deuhah phei chuanin mahni chauh a awm te hi an khawngaihthlak thin a. I tanpuitu an mamawh chang a awm thin a ni. Ka tawng lo ha lo ula. I tanpuitu tak takin kan mamawh. A chhan chu maw mihring hi Aristotle-a Pathian ring lo mi ania Greek mifing kha pawh khan mihring hi social animal kan ni e a ti a. Dam reina a ni a ti bawk a. Chuvang chuan nupa a insiam kher loh pawhin keimahnia Hnai taka kan rilru kan bun ruahna tur te maw khatiang ang kha close friend te, close relative te kan mamawh em em a ni. Tah chuanin Pathianin amah tanpuitu tur kan pe teh ang a ti. Keini Mizo te hi leh Bible hunah pawh thil pakhat chiang taka kan hmuh chu kan Bible hi Patriarchal an tia, mipa lalna hnam chumi culture atanga rawn ziah a nih vangin hmeichhia chhiarpui a neih te pawn maw Bible in mi chuti zat a tih te Isuan mipui sanga hrai tih te khan hmeichhia chhiar tel duh miah lo a bias a nia aw ka ti thin. Sociology atanga kan han thlir phei chuan maw a bias ṭek ṭek lutuk kan Bible hi lehlam azawng atanga thlir chuan keini Mizo te pawh kan ni kan Mizo sayings kan tih eh khatiangah te pawh khan engtinge tih kha hmeichhia leh chak aiin Sakhuan nei lo tih te, hmeichhe finin tuikhur ral a pel lo tih te, hmeichhia leh palchhia tih te ah chi hrang hrang kha a awm thin tiro. A tha lo a nia aw. Mahse Bible ah uluk taka kan en chuan maw mipa Adama tanpuitu tur a tih kha helper tih tak kha. Tanpuitu hi maw? Tunah fa naupang te nei khan pa ho kha tanpui mamawh a, i fapa naupang te kum hnih kum thum mi kha nge nangmah tanpuitu tur atana i ko anga in nu kha amaw in nu pawhin a tih theih loh thil eng emaw tih duh a midang i va pun thin. Dik tak chuan tanpuitu tih hi keimahni aia chak leh thil ti thei, keimahni aia fei zawk, keimahni aia resource ngah zawk te hi tanpuitu tha ber an ni. A nihna takah chuan tanpuitu tana tha ber chu Pathian a ni, engkim ti thei a ni. Chu Pathian chuan a aiawh turin chak tak mai mipa Adama hnenah khan hmeichhia pe Evi kha. Hmeichhia te chak zia hi maw? Hmeichhia te hian chak a nia aw, thil an ti thei lutuk. Kan en thin a kan nu kha naute thla kua zet an pai a, chawn ei thei lo a, a luak a, a drip khai ngai dawn ten an awm thin a, chuan Fa pakhat kan neih khan a dang a nei duh tawh lo mai ang a ka ti hial a, mahse lungawi deuhin pahnihna pawh pai leh mai a, pathumna pawh fapa thlengin tiang khanin kan nei. Hmeichhia te chakzia chu hnute an pe bawk, hna an thawk a, a inah engkim mai khan lo ti. Hmeichhia te chakzia hi maw chu chu helper dik tak an ni. Mipa te hian tanpuitu kan mamawh lutuk a. Khatia ka sawi khan ka that hmel der a, pa tha deuh ka ang ve khawp mai. Engpawh ni se ka rawn sawina chhan chu Thlarau Thianghlim hi kan tih theih loh leh kan hmuh phak loh, kan hmuh thiam loh te min hmuh thiam tirtu a ni, tanpuitu a ni. Chuvang chuan kan mamawh tak zet a ni tih Pathian hian a hria min hmangaih lutuk Pathianin maw? Chuvang chuan chu Thlarau Thianghlim chu a rawn tir ta reng a ni. Tah hian a nia intuk luhna han tihah hian pawimawh em em chu helaia ka rawn tarlanah hian thuawihna nunah heng zawng zawng intuk luhna Thuawihna nunah hian a famkim a ni a ti. Helai te hi a pawimawh ve riau in ka hria a, chu chu thuawihna nun kan tih pawhin inngaihtlawmna a lo keng tel leh a. Inngaihtlawmna te heng zawng zawng hi a ngaiah bawk kan let leh ang hmangaihna ah a famkim a ni. Kan hmangaih tak te tan chuanin engkim Mizo pa Mizo tlangval pawn engtin nge tih thin kha i tan si ar lak ka huam e te han tih thin kha maw hmangaih te ah chuan a theih miah lo ania si ar lak chu mai rawh chu i ka theih piah lam maw a engkim ka huam an tih na nih chu kha kha chu chu ni inphah hniamna chu tak mai chu Isua nunah kan hmu leh ta ni a chiang ti rawh u le leh van siamtu Van Lalber Fapa, amah ngei pawh Johana thawn leh Chanchin Tha Johana ziak pakhat Chanchin Tha Johana ziak bung khat chang khat atanga chang 14 uluk taka kan en chuan a chiang asin aw, lei leh van leh a chhunga awm zawng zawng siamtu kha Isua a lo nia. Amah chu siamtu a nia, engkim ama siam a nih piah lamah ama tana siam a ni te a ti. Engkim a siam loh reng a awm lo te ti a, duh thaw sin aw, Isua kha siamtu ni chiang lutuk a. Chu chu maw a thil siam tena an tih duh dah turin a rawn inphal a nih chu. Engvang maw nang leh kei min hmangaih vang. Chu tak chu ni intuk luhna hemi submission ah hian Isua Krista meuh pawh kha a Pa thuhnuaiah kan ti ang chu. A rawn intulut hmangaihnaah chuan heng zawng zawng hi a famkim vek a ni tih kha kan hmu thei a ni. Chuvang chuan thlarau a intuk luh awmzia chu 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 ni a, hmangaihna a ni a. Chu chuan engkim a funkim vek a, chu chu kan mamawh em em a ni. Testimony helai hian kan hmu leh a. Nu pakhat hi a lo upat deuh hnuin sual thar riau mai a ti. Kohhran a inkhawm regular sia, amaherawh chu a inkhawm apiang hian member tu tu te emaw kha sawisel a, sawichhia a, An inchei dan, an tawng dan, an kal dan, an hair style tih te a bikin tlawhtu lo kal leh member thar te kha a lo sawi chhe vak vak zel a, rel a ching a ti khanin an tana awm nuam lo deuh deuh tur khanin a lo siam thin a. Chuvang chuan tlawhtu te khan an rawn tlawh nawn peih ngai lo a, ring thar kha biakinn a rawn lawi ve thin ho pawh khanin tikhan a mal malin an kian san thin. Tichuan Pastor thar an rawn nei a, chun Pastor thar chuan tihian a rawn ziak a ni. Member tlawhtu visitor te kha hun eng emaw chen ka awm hnu khan an kiam an min rawn tlawh nawn ngai lo a, member thar te pawh kha an bo leh thin a, mak ka ti a. Church board elder ho te nen kan han nei a, tah chuan eng nge ni hetah hian thil dik lo awm a ni, eng nge ni awmzia? Ngati nge tlawhtu te hian min rawn tlawh nawn duh ngai loh? Engvang nge member thar te pawh an let leh thin, an bo leh thin ka ti chu elder ho chu kun ngaih mai an ngawi thap mai a ti. Thil dik lo awm a ni hetah hian ka ti a, tawpah chuan pakhat a lo ding chhuak a, Pastor, kan zingah hian member pakhat nu pakhat a awm a, tia awm dan zawng zawng kha mite a rel chhiat dan leh a sawisel dan zawng zawng kha rawn sawi ta. Chu chu a tawp nghal tur a ni. Engtin hmah hmain lo in la ngai lo a mi? Ka ti a ti Pastor chuan. Mahse Elder ho chuan, Ah Pastor, i hma in Pastor pahnih, Pastor dang pahnih hian hma an la tawh a. An hrilh a, mahse engmah sawt lo. I hma a Pastor dang pahnih te pawh kha an beidawng a ni ti. Umm. Chuti chu hma ka lak a ngai nih chu. Ka ti ta ti nge Pastor hian. Ti hian rawtna kan siam teh ang ka tia. He nu hi ka vat tlawh ang a, a nungchang hi kar hnih chhunga a thlak thlak danglam turin ka va hrilh ang a, a duh loh chuan board meeting leh pekah thunun turin a hming hi ka pe ang tiin ka va hrilh teh ang. Elder ten min thlawp thei em? Ka ti ta. Elder zawng zawng chuan an vaiin min thlawp ta ti. Tichuan chu nu chu ka va visit ta ti. Zawhna nen chu nu chu ka va visit ta. Living room ah a lo thu a. Ka va luh ve leh chuan zawhna ka zawt dawn emaw ka tih laiin amah zawkin heta i lo kal chhan ka hria lo ti. Tak tak maw, i hria, i hria maw? ka ti a, aw hria e, i hma pawn mi dang an lo kal tawh, pastor dang pahnih pawh he thil vang hian an lo kal tawh lo ti. A nih leh pastor in rawn visit che chuan thil tha a thlen em? ka ti a, teh nang, tha ka tih dan bera sawi theihna right ka nei a, mi te zawng zawng hi An dawh thei lo lutuk a, a ti. Mal awlsam deuhin an emotion an ti lang nghal vat zel zawk alawm a ti a, midang te kha a lo blame daih zawk a, mah kha lo in yes, a lo in thiar fihlim daih, a lo in justify daih mai a ni a ti. Tah chuanin. Kei chuan Efesi bungli chang 24 atanga 31 te ka chhiar a, ringtute awm dan leh an nungchang tur te ka sawipui a. Mahse chu nu chuan engah mah ngai lo a, thinlung a tawngtai chungin ti hian ka ti ta tawp a ti tawpah chuan i nungchang inthlak danglamna turin kar hnih hun i nei a, chuti lo chu church board-ah i hming hi thunun turin ka thlen ang. Elder zawng zawng pawh ka lam an tang vek. Kar hnih hun i nei. Ka ti ta tawl mai a ni ti. Ani chuan i ti hauh lo ang chutiang chuan min ti a, kei lah chuan ka ti dawn chiang lutuk. I inthlak danglam loh chuan ka ti khawp ang ka ti a. Elder te chuan an thlawp hauh lo vang che a la ti tral a. Mahse Elder ten min thlawp zia kha ka hrilh a, min thlawp vek i duh phawt chuan i finfiah thei ang. Kan sawi ho vek tawh i chungchang hi, ka ti ta. Chumi a han hriat chuan a thutna nghengin ngawi ta vang vang a inngaihtuah a. Ti. Mahse aw dam takin ti hian ka hrilh ta. Kan vaiin kan hmangaih tak zet chein kan kohhran member ni zel turin kan duh che sin. Mahse hetiang nungchang hi chu kan thlak danglam a ngai a ni. Kan hmangaih che. Tiin ka hrilh a, ka chhuahsan ta ti. Sabbath leh pekah chuan a rawn lang ta hauh lo a chu nu chu. Inkhawm regular deuh thin kha. A thian hnai deuh te pawhin min peh hel hram hram a, an vaiin nuam lo an ti tih ka hria. Mahse, a Sabbath leh pek a kar hnih hun tiam a lian dawn tep chuan a rawn lang ta, a rawn inkhawm ta. Lo chhawn turin ka va pan vat a, a hmel chu muk khawp mai a. Mahse, ka kut chu nghet takin a vuan a, Pastor, i thusawi te kha ngun takin ka ngaihtuah nawn leh thin a. Tunah chuan ka inhmu chhuak ta. Khang hun zawng zawngah khan ka lo dik lo char char a ni tih ka hria. Min ngaihdam hram ka beisei ni. Elder te leh Kohhran member zawng zawng hnenah pawh ngaihdam dil ka duh a ni. Pathian tanpuina in nu danglam ka ni tawh ang tiin mittui tla chungin min chibai a ni ti. Lawm taka ka sawi duh chu, he pastor hian ti hian a ti, lawm taka ka sawi duh chu, a thutiam chu rinawm takin he nu hian a hlen chhuak a, mite pawh kan kohhranah an rawn inkhawm leh tan ta a, kan kohhran pawh kan thang duang chho ta hle a ni a ti nih chu maw. Chu mahni dik ni tlata inhriatna te committee hi a rau lai ber tiin min an sawi thin a, a dikna chen a awm thin. Church board kan han thu a, ah church board ah lo pawh hmun dangah pawh committee na ngaihdan nei nghet mi kan nih phei chuanin kei pawh hi ka nia, aggressive deuh thin hi ka nia. Ngaihtuah miah lo mi han hnial leh phut te hi ka ching a, hotute pawh ni se chairman te a chang chuan hnial mai te hi ka ching thin a ni, ka ching lutuk. Amaherawhchu kha kha a lo fuh ber lo a ni. Mite thlirna atanga thil thlir thiam te a lo pawimawh a, he nu pawh hian ama thlirna atanga a han thlir khan chuan a ngaihdan kha a rawn sawi chhuak ve a ni mai a. Right ka nei a ti a, mi te zawk hi lawm khatiang thudik ka sawi a, an emotion saw hma thei lutuk a, an lo ti daih mai a ni. Amaherawh chu kha kha mi te rilru tih natna te lo nia chu a inhmu chhuak a nih chu maw. Hetah tak mai hianin thlarau a intuk luhna, inphah hniamna te hei hi a pawimawh em em a ni tih kha kan hmu thei a ni. Awle. Thil pakhat a rei deuh tawh mai thei a, amaherawhchu thil pakhat rawn sawi duh, rawn belh duh pakhat ka nei a. A rei tawh mai, Signs of the Times ah hianin article tawi te ka hmu a. Chutah chuan lo neitu hausa deuh mai, farmer hlawhtling deuh mai hian fapa a nei a, chumi chanchin chu rawn sawi a ni. Lo hre tawh in awm mai thei. Tah chuanin chu farmer, chu lo neitu pa chuanin a farm zau pui mai kha a lo upat deuh tak avain a fapa hnenah hlan chhawn a duh a. A fapa kha Agriculture University-ah A zirtir a, a zir a, a rawn zir chhuak tawh a ni. A fapa khan thiam a inti em em a ni maw? Hetiang ang leiah hian chuan, hetiang ang climate leh weather ah chuan hetiang thlai hi a tha duh. Lei thur chi ah chuan chutiang chu balu lei deuh ah chuan chutiang te chu chin tur tih zawng zawng a enkawl dan tur zawng zawng kha hre vekin a inhria a. A pa huan, a pa farm zau pui mai kha ama duh dan a enkawl kha chak em em tawh mai ni. Rawn inti thei ve viau a ni. Tah chuan a fapa in, Hei, i nu nen rim takin kum tam tak kan thawk tawh a, chuvang chuan vacation lak kan duh ve tawh a ni, tia fapa kha ko a ni. I kutah hei ka lo hlan ang. Amaherawhchu kum khat ka test dawn che a. Heta hi instruction, kan farm chanchin leh a instruction hi ka ziak vek a hei hi lo en la. Hemiang thlap hian Kum khat chhung i lo enkawl chuan vacation kan lo let leh hunah, i nu nena kan lo let leh hunah ka thu hi i lo zawm chuan he farm hi i kutah ka hlan ang a ti a. Fapa chuan awle tih a lawm em em, phur lutuk a ni. A pa in a instruction a pek ang khan helai ruamah hian chuan chutiang chu i ching tur a ni a tihna khan en a, ah ka pa hi a van lo hre ve a ti a ni. Aw, a zirna nen an en a, a inmil thlap mai ka pa hian a ti a, vaimim chinna tur hmun a tih takah khan vaimim chinna tur tak kha lo nia, a pa in helai hian wheat i ching a, helai hian chutiang chu i ching a, a tih zawng zawng kha a inang vek mai ni chu maw? Mahse hmun khat lai te ah chiah khan a pa in lei tha lo deuh hmunah khan thlai pakhat ching turin lo ti. Chu lei chu an la soil testing an tia. A pa thlai chin tur thupek kha a inmil lo reng reng hei hi chu hetah hian chuan chin chi ni lo. A tia a lei hi chuti chuan sawngbawl tur a ni a, chumi hnuah chuan thlai dang a tha duh tur chi kan ching teh ang. Ka pa hian a hre lo a ni. Chuvang chuan hei hi chu a lo haw hunah chuanin a lawm ve khawp ang a ti. A pa instruction ang khan a ti ta lo, a man dik leh tha nia a hriat ang khan a ti ta. A pa lo hawng a, rei tak vacation hnuah a pa lo hawng a, enge rawn hmuh kan tih chuan huan kha rawn fanpui a, fapa khan hei ka pa i tih ang khan helai hi ka lo ching a, hei heng te heng te a tia kawh hmuh zung zung a, ka pa i fan lo hre ve hei hi a tia tikhan hlim em em, sekhalai portion rawn thlen chiah khan Helai hian enge ching turin ka tih che kha tih pahin Aw chumi thlai chu ching turin min ti a helai hian mahse a soil te kan test a, a lei te ka test a, khatiang thlai chin na chi reng reng kha a ni reng reng lo chuvang chuan hei hi tha duh zawk a hei ka ching a nih hi a ti ta a ni. A pa ah khan a intulut miah lo. Chulai tak te chu ka rawn sawi duhna chhan chu a ni. Aman dik leh tha a tih chinah chuan a pa kha lawm takin a pa instruction ang khan a ti char char. Amah pawh a phur, a pa pawh lawm tur a ngai maw? Amahin a rilrem chinah. Amaherawhchu amana rilrem loh chin chiah ah chuan a pa thil tih dan kha, a pa thupek kha a bawhchhe nghal hmak mai a ni. Chutiang chu ringtute hi kan ni fo thin a, keimah ka inen a ka ni. Nuam ka tih zawng leh tha ka tih chinah chuan phur takin ka kal thin. Peih loh chinah leh aw a tawp chin a limit hi a awm thin a, mahni ah chuan chulai takah chuan thlarau thianghlim a intuk luh hi kan mamawh thin a ni. Helaia zanin a kan thusawi hi. A pawimawh lutuk a ni. Rinna nen zawng zawng hetah hian a infawm kem vek a ni. Kan hriatna chinah te chauh hian kan innghat thin. Kan tawngtai hmain pakhat leh chiah. Daniel-a thiante pathum kha milim hmaah an ṭhingṭhi ve duh lo, an bawkkhup ve duh lo, milim chibai an buk ve duh lo. Lanin a ko a, Ka kut ata hi tu Pathian mahin tu mahin an chhan him lo ang che u, a ti. Rawhtuina meipuia paih a vau a ni. Anni chuan engtin nge an tih? Aw Lalber, i kut ata hi kan Pathian chuan min chhan him thei tih kan hria, an ti. A chhanhim pawn beisei ang. Amaherawh chu rinna dik tak, Pathian hnena intukluhna dik takah chuan min chhanhim dawn lo mahse la, i milim hi chibai kan buk ngai lo vang, an ti. Chu chu a ni. An tan an nunna tan pawh hlauhawm pawh lo ni mahse la, Pathianah a full in an intulut. Pathian chuan rawn chhan him dawn lo mahsela chu Pathian chu Pathian a ni reng. He tuna ka harsatna ah hian Pathianin min chhan chhuak dawn lo mahsela he ka harsatna leh ka natna tawrh pawh hi aw he mi lak ata hi min ti dam dawn lo mahsela Pathian chu hmangaihtu Pathian a ni tho tho tih hriatna amah a rinna kha mi kha. Chu tak chu rinna dik a ni. Chu chuan van lalthutthleng a thleng a ni. Pathian kha awm mai mai thei tawh lo reng reng. Rawhtuina meipui hian vawm lut chiah chu anni aiin rawhtuina meipuiah khan an Pathian a lo awm hmasa zawk. A mawi tiraw, rawhtuina meipuiah an Pathian a lo awm reng si a tih kha sakei bak nei pu ka hlau lo ang tih Nancy hla ah khan ka ngaithla thin a. Chu chu ni, an vawm luh khan an Pathian in lo dawngsawng a nih chu. Rawhtuina meipui ah pawh khan an rinna kha chu Pathian an rinna ah chuan a full in a in surrender, a in submit ni. Chu chu zanin ah pawh hian ringtute hian kan mamawh a ni. Chutiang ah chuan Pathian a che lo thei lo. Chutiang rinna chu thil ti thei, rinna thil ti thei a ni. Engvangin maw Thlarau Thianghlim kan thawhpui tlat? Amah ringtute ah rinna ah chuan Pathian a tel zel a ni. Chu chu hria thar leng u tiin kan in ngen a ni. Awle, kan tawngtai dawn anga kan Bible chang kan tawngtai nghah chhan te. Matthai bung 12 chang 31 leh 32 ah Pathian aiawha sual lo ngaihna thiam ve ringawt hi Pathian sawichhiatna a ni. Mahni sual leh midang pawh a ni thei ang chu. Sual lo ngaihna thiam ve ringawt hi awl a nia aw. A pawi vak dawn a mi hei chu pawi lovang an ti leh lawk ange nakinah tih te kha kha Pathian sawi chhiatna a ti. Hebrai bungruk chang li atanga chang rukah chuan piangthar dik tak te pawh Isua hnen ata an la peng bo leh thei tho a ni a ti. Hei hian pen bo chang kan lo nei palh palh aw a nih pawhin amah Pathian chu hmangaihtu Pathian a ni reng a, engtik lai pawha min ngaidam tura ban phar reng a ni tih kha min hriat chhuah tir rawh se. Hebrai bungli chang sarihah Thlarau Thianghlim kohna aw pawmna hun tha ber chu a aw kan hriat hmasak ber lai hian a ni a ti ni. Min koh nawn, min koh nawnna kha nghah kher a ngai lo tihna a nih chu. A tha ber kha kan chhan a ngai tihna a ni. Tirhkohte thil tih bung sarih chang 51 ah Thlarau Thianghlim kaihhruaina leh vaukhanna hi hnar hauh loh tur a ni, a rawn ti a. Luka bung 13 chang 34 ah Isua hnenah i nunna hlan ang che aw, a hmangaih Jerusalem ang mai a i tlai hmain, a ti. Isua hnenah kan tlai luat hmain kan inhlan tur a ni tih kha helai Bible chang hian min rawn ngenna a ni. Awle, tunah chuan kan tawngtai rual leh ang a, kan tih dan thin angin kan thut hmun te i lo insiam rem ila, Pathian hnenah helai tawngtaina thu hian kan inhlan thar ang a, Pathian hnenah dilna te kan thlen a, kan tawngtai ho dawn a ni. I lo tawngtai rual ang u. Kan pa duh tak, i aw chu mi ngaihthlak tir fo la, ka lo luhlul deuh chang pawhin min ngaidam ang che. I duh zawng te ka hriat theih nan ka mit leh beng mi hawn sak la, zawm thei turin chakna mi pe ang che. Isu duh tak, ka sual te ka sim duh loh fo avanga i rilru ka tihnat thin avangin min ngaidam ang che. Khawngaih takin Thlarau Thianghlim chu ka laka ta la bo lo la, i kaihhruaina te dawng thei turin ka thinlung mi tihnem sak ang che. Bible hmanga i mi kohna aw kan ngaihthlak thin loh avangin Kohhran te min ngaidam ang che. Kohhran ho ten kan sual te kan insilfai a, i thlarau awmpuina kan chan leh theih nan min pui ang che. Thinlung thianghlim min pe la, Aw Lalpa, kan chhungah thlarau dik rawn din thar ang che. I awmna ata min paih chhuak lo la, i thlarau thianghlim pawh la bo lo vang che. I chhandam hlimna min pe leh ang che. Tichuan, misualte hnenah i kawngte chu kan zirtir anga i hnenah piantharna an chan theih nan. Kan Pa duh tak, ngawlveina leh rokhawlhna in a zem buai te tan kan rawn tawngtai a. Anmahni phuar tlattu khai diat te chu ti chat la, kan hmangaihna leh ngaihsakna hmangin i hnenah min hruai kir tir ang che. Khawngaih takin kan Kohhran thurin bulpui te chu fiah tak, rem hre tak leh Bible thu ang taka puang thei turin min zirtir la. Isua hmangaihna chu kan rin zawng zawng laimu lo ni rawh se. Isua hmingin kan dil e. Amen. Le Lalpan kan thusawi tak te leh Kan tawngtaina te kan za tan malsawm rawh se. Amen.